Nakinah tihian ama tan tha tur nia a hmuh chhuah chuan chhan dang a ni dawn a, nakinah kan leng hlim thei dawn a. In hmaah hian malsawmna leh hmaichhia a awm a ni. A kawng chu nangmahni duhthamna a ni. Pathianin piang tura a rawn tih ve ringawt che, minung a rawn siam ve ringawt a, lawm a zuanga ban phar turin a inzin thin ni lo. Existence i rawn nihna chhan ringawt te hi i deuh deuh te deuh reng vang pawn ka piang lo tih te hi ti ve pawng pawng e. Pathian chuan a hmangaih lutuk vang che in e piang ve se. I lungngai reng hlei nen tiraw, i hlim thin em chang hian tiraw, i mamawh te i nei ve thin tiraw ani mi te neih loh hi nei thin em chang in ngaihtuah te mi te hian an awt cheu nen hre miah lo maithei. Maw? Inhriat loh lai hian mi tu emaw hi i influence tih hriat tur. There is somebody who look up to you. Inhre miah lo ang. Tunge min look up tiin au vak vak mahla an inpuang chuang lo mahse a ruk tahin an study cheu a, nangmah ang chak ve teh. Nangmahni ang hi an chak thin asin. Ni taka tunah hian inthluak a thil awm te maw aw truth or nge lie detector maw vuah ta theuh ta ila emaw in rilru rawn spain ah hian rawn pho chhuak thei ila chu in in ngaisang theuh ang chu maw tak chu pawh tin in in awt ve reng a amah ang hi ni ve ila aw amah ang hi hmeltha ve ila aw. Maw? Ani ang hian thiante bula awm thian eh nge amah ang hian zaidam ila, amah ang lehkha thiam ila maw? Ti hian nangmahni te nangmahni kha sawi chhuak mai loh hian in thiante ah pawh in nei thin tawh an thatna lai in hre thin em thiante ah pawh hian mi thatna lai zel kha zir tum tur ka kalna piangah mi mi zir ka study piangin an Enge an thatna lai an thatna lai ka chi ka ka zir zel maw tam takin min hei ka thawhpui atang ringawt pawh hian maw ka zir hnem lutuk Sarmawia te Sarmapuia te maw English te naupang te in ka thawk Divine ah pawh marawh chu an mizia ka study tlat a ni chuvang chuan ka ti nge ka awmna hmun apiangah ka. Ka tlak tum zel. I study their character. Ka thawhna piang a ni. Rilruah chuan han vui deuh chang te pawh han nei dawn lo la mahse thai reng nghal zel la. Repent tu la ngaihdam ni lo aw thinlung kha pawimawh ka ti ka thinlung em em a ka tih palh. Ngaihdam rawh. Ngaw ka vui lo ang tih a eng zawng hmuh tum zel ula. A ni loh chuan in awareness kha pawimawh ka ti. A ni loh chuan in lo thei nila in hriat loh lai te hian in lo vui leh thin. Aware reng a ngaihna khan chu chu ngaihtuahna thluak hman a ngaihzin hri em? Awareness hi thluak hman a ngaihzin hri i i ngaihtuah rawh a har deuh a nia. In ring reng in awm ro ring in ring hi a har a nia. Thinchhiat phei deuh chu tiraw engemaw kan ngaihtuah loh chhung zawk khan Thinrimna tur hi rawn thleng thin. Tah chiah khan i lo thinrim palh thei tho a ni. Kha kei chu ka insum tawh dawn i tih khan mahse i lo zawm lo thei, i zawm loh pawn harh chhuak leh nghal rawh. Eee ka ti tawh dawn lo, a hma in ka tang leh tawh dawn in ti mai tur a ni. Aa ka thei tawh chang lo tih chuan a ngai tho in lungngai leh dawn, lungngaih hun chhungah chuan hlim hun nei anga lungngaih hun an awm dawn ka ti kha. Mahse Chu awareness, Christ awareness kan tih maw, Isua Krista Pathiana awareness kan neih tawh chuan, keimahni discipline kan discipline tawh chuan harsatna tawhna pawh kan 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 hei dawlh zawrin kan zawr tawh lo reng reng he lo ni maw kan tia kan inngaihtuah harh daih a. Chuvang chuan lungngaihni kan neih lo ni lovin harsatna tawh tawk lo ni lovin kan hmachhawn thiam tawh. Khami kha kan inhneh tir tawh ngai lo. Lunglenna te pawn min hneh tawh lo. Maw, lunglen te pawh hi suala min hruai lut tu a ni thei tlat tih hre tur. Maw, chuvang chuan inah in awm hunah pawh awm awl lutuk suh u, awm awl hi a pawi tawh. In awm awl chuan in ngaihtuahna thil dang dang in ngaihtuah thil tul lo deuh deuh in ngaihtuah a, ngaihzawng neih chak ve na te ah in thil en te kha hre ro hre reng ro a nawm hmel ni ni takah chuan in thil hmuh hian a nawm hmel lai chiah a in pho chhuak ngaihzawng neih hian nawm hmel lutuk responsibilities tam na zin hre lo ngaihzawng i neih dawn chuan there is lots of responsibility that you have to follow. Ho mai mai ah mi rilru tih nat maw chu ngaihzawng nei mai mai teng. A duh leh loh tur ka pawi deuh a ni. Mi rilru i tih nat a, mi i hliam chuan intentionally ka ti nghah a. Nei leh zung zung mai. Khati ka nih chuan it will come back to you. Ngei ngei, hrilh tawp ang chu. A vui ber ber a te ni tang. Maw, chu in hriat reng tur chu ni chu. Ka ka in fit em, ka in peih em, ka in ka ready em. A nih chuan sacrifice a ngai thin, thil eng emaw sacrifice a ngai thin. An tan khan hun hman a ngai thin a, tin ka awm dan zawng zawng pawh ka thlak ve a ngai thin. A thik thei ang em? Ho deuh a kan ngaih te khan lo kan partner te chuan lo thik daih thei si. A ka thian pa mai mai lo, ka thian nu mai mai lo tih te bawk a. Partner couple ah chuan a lo na thin. Inchungah thleng ve chiah sin hre ve dawn chiah na. Chu midang kha inthlir pha lo thin kha. Kei chu ni zel tiang hian awm ina ka bialnu hian lo hria se a thik ang em? A thik dawn chuan ka ti lo mai. Ka thiannu tho tho pawh ni sia distance kan siam. Maw friends mai mai thiannu te kan lo nei a, a nih tawh chuan a hma kan lo inkawm bawrh bawrh ang khan inkawm bawrh bawrh lo ngam a ngai tawh a ni. Ngatinge? I can hurt someone. Hetah ka bialnu kha ka ti na thei tlat. Ka hriat mai lo, in ngaihtuah ngai em? Sawi chhuak mai lo mahse lo na ngawih ngawih thei si. Thian ka thian a lo ho em mai ti ho em mai ti ve lo tlat. A chhan chu in inkar kha a hre tlat lo, in hrethiam em? In inkar kha a rawn hre tlat lo a, in in friendship na pawh eng pawn sawi mah la a experience lo a, chuvang chuan a tan chuan rilru tam tak tur kha a thei a, chuvang chuan kei chu maw distance ka siam thiam thin a ti. A nih loh chuan single a nuam lutuk. Ngatinge nawmna chhan duh tawk kan be tha thei maw duh tawk kan be tha nuam lutuk khawi hmanah pawh awm se kan flirt thei ni maw flirt te hi nuam a ler tihna lo in flirt hei flirt tih awmzia hriat em flirt awmzia hei tin mi va pen kual ni lo khan awmzia chu hmeichhia te kha e chhe lo ve te kan thei ni maw a te kan ti thei ni tiraw a ni em mara chu ngaihzawng kan neih reng chuan a mawi ta lo a ni tiraw hmeichhe dang te lo theih theih te kha mawi mawi tawh lo. In hrethiam e, ka tih thin te ka tih thu maw? Ka tih thin te ka tih a rem tawh lo. In hre em? Chuvang chuan khami tak in in prepare em? Midang in liam thei tih kha in hria em? Chumi ngaihtuah ngai lo dawn thei ka lo nei suh. Nangmah nih chauh in self center anga ling a leng ngai lo bik. Enge a tiang leh a buai a nia nga tih ngaihtuah thlen pha lo. Maw? Chuvang chuan experience kan nia ka hrilh cheu hi. No, chuvang chuan midang nang hi chu learn from maw learn from people who have already experienced. In hria em? Mi fing nihna ania chu chu mahni a va tawn sual ve kher tum. Mi mawl. Kei chu ka aware thin ka tih kha. Mi thusawi te, mi tih tih te ka ngaihthlak hian aw chu zu in chungchangah te pawh maw ka in chuan ka inah zel zel dawn a, chu thian te nen pawh maw an lo thu khawk a, in duh miah lo. In hretia mai chhan chu mi experience tawh chuan zu in mi chu engtinge future ah tlem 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 an in a, hnuah chuan zu in vei an chhuak tlat. Chu chuan chhungkaw buaina te thlen a. In man e, ka sawi tum in hria. Chuvang chuan thil i tih dawn reng rengin decision i nei ni, i duhthlanna ania. Thleng dawn chuan i hnar thei maw, i hnar thei tlat mahse hnar danah pawh hian ti dang awm a ni. A a ngai lo, a duh lo si. Khatiang te pawh kha awm. I awm ve tlat chuan ha i thian ten an sawm che a, a ka duh ve lo ka ti i chhut ve reng chuan engtik maw ni chuan ban chang i nei thut thei a nia. He tih ka thlen dawn ai chuan inthiar fim te ngai. Maw a thian pa chuan in hmangaih leh si an tih vel ang tam a ngai suh, an hmangaih lo che ni mai anmahni zawk khan i thatna tur aiin i chhiatna an duh zawk tihna a nia, khang te chu kalsan ngam a ngai. Sometimes you have to let go of things that can make you A bad person. Ṭhian, let go ngai ṭhin lo. I hneh thei lo chu let go rawh. Nangmah zawkin i siam ṭhat thei lo chuan a hruai sual dawn che. Only two option, bad, good and evil ka tih kha. Good and bad. Zel kan hring nun chu in and yang. Ṭhian. Life hring nai emaw up down north south east west male female hnuai chu lal pahnih rawng a bawl kawp thei lo. Tha i thlan chuan tha lamah kal la, tha lo lamah i kal chuan chhiatna nen a sem lo. Inhre em? Aw kha khalai hnung ho te pawh kha in tan nia ka sawi deuh bik. Uluk deuh ngaihtuah ro nakin a inchhir ange. In duhthlanna nia retheia i piang anih chuan i thiam lo ni lo. Retheia i thi ni chu i thiam lo ni. We all have the opportunity. Zing thawh tlai ka duh ngai lo. Why? Darkar 24 pek kan ni theuh. Midang aiin kan hlep theuh hun hi maw. Thalai ho hi thawh na chang hre lo, mut na chang hre lo. Tam tawh. Zing thawh nawm zi hi hlim tum lo, hostel emaw atang hian practice tum lo. Zing thawh hi tih dan chu aw hmasa berah chuan thaw hun tih velah khan awareness in neih chuan in tho thut ang. Aw ai in ngaihtuahna khan chhiatna tiraw a ni em? Kan chhing leh lawk chu zing aw To be successful, mi successful ho reng reng an chanchin ka zir thin a, an thil practice chu zing tho tlai an awm ngai lo tlat. Zing tho tlai an awm ngai lo reng reng. An hna in a zir a, hetia mut rei hun te an lo neih chu thuhran a nia, ka sawi awm zen hria em? Tiraw? Eng emaw bik riau chang te chu awm ve thei, mut rei te lo ngai ve thei zanah hna ka thawh rei chuan khati hun te chu awm ve thin. Marawh chu zing thawh tlai hi ka duh ngai lo, ka ngaisang lo. Chuvang chuan dare to be different ka ti ta. Ka thianpa hi chu hnuah tho thin. Chu hnuah tho thin. Na kawr e, eng zui chhung te pawh. A thin zia ka hmu chiang lutuk zar ah rei deuh mai a mut ve mai awm a ni aw thil dang khawih tur tur hi ka meng rei dawn sia tia men rei kha tum nghal em em a chuan thingpui chhun lunch dawn ah rawn tho ve tha tha a hun kha nei tlem bik a ni aw ngaihsan awm loh reng reng chuan a nun pawh a hlim lo.